My precious life, F. Van Lalzana. Thinlung ke som phar khom theiila athlonin kanung long Emily Dixon. Mi tam tak ngai dan le du dan ain anglo ang bukin kan thil ton le nun po ain anglova. He story po hi mi tam tak chuan a ho mange intimai theya. A eng po chu ni se he thon thua hian tun lai tle rol ho mangai na. Tarlan na le azirtir tam tak tarlan ani awangin tle rol lam dan phei chuan ngai thak nge chi ania. Enen fianan man athakop pang thon thu satia mai nilovin ama ton ngei tarlan ania. Midang te musit po huamin mi te entonatan min ziatira. Phua bel ero a nuale. En apoi mo chin chu an ming thak vek ani boke. Sing nun chu tuar na ani, tuar chuak ro, mangai na ani, lanti ro, thin ur na ani, insum ro, chaw na ani, machon ro, nat na ani, beisei nei ro, thi na ani, nung ro, zalen na ani, mangthiam ro. Thian kom tur chu ka neya, ma se ka har sat na zong zong shil ngam tur thian ka nei lo awangin, ka har sat na zong zong serpui tur po ka nei lova. Depression ka nei tampa a achang chuan in ti hlum do na hial ril ru ka puthi. Nu le pa nei maila antunu mu masak ber ka ni awangin kapi le pu te chuan min duat falbi khle a. Aizol lama ka chung te bola po lovin thingtlang kholian ve tak insang ni vel zet na khwa a chuan an bula kho saturin kapi te chuan min hruai de a. Min duat em awangin si po ka tilova. Milun ve tak chungkua kan ni awangin kapi te po chuan ka dule mamuang chu min ti sak zela. Kanun sim po anuam ve thukat veo thau mai. Thian ngai na mi ka niya, thian kompo ka thiamin nga po ka nga thei thin hle a. Ma se in lama khosak pa ngai ve veo ma ila. Kapi le pu te chuan kholai len chuamin phalsak vak ngai lo. An sik thei hle thin. Thian ngai na mi ka ni awangin si ka ti in mal ngoya in sia chang ka nei fawa. Chu chuan kanuna po thil tam tak ati dang lampa ve boka. Adolescent spirit ta hi chuan child psychology siat lo lutuk le tungpong kho ke lutuk hian an nun ati kholo na sa thei hle ti ka ria chua pha chiang nge mai. Sang ni so mok tu bar tha ania. Nimin lama kan school kan games sa football kan pet na kain hliam awangin damdo ina te dressing ngai hial khopa kauma wangin school kakal theilova. Karuma muin headphone in hla ka ngai tha a. Tlai lamdar thum vela chuan kapi le ka hmel hriat ngai lo pakhat chu karuma an lo luta. Kapi chuan bi boite I thaim hei hi sar Michael ania I tutor thar tur ani hi. Ti in ka hriat lova ka tutor thar tur min zon saknen chuan min in hmel hriat tira. Lom tur nge lom lo tur po ka hre chuang lova. Nui chungin bi kania ka lome ti in ka lo welcome ringota. Abak chu han soibel em tur po ka hre chuang lo. Ani chuan ilodam zeldon nia ka timing tur chu jing lama dar nga atanga dar sari ani anga. Tlai lama chuan dar li atanga dar nga ani ang atia. Ole kalau tivata kapi le ka tutor thar tur sar Michael chuan min chua san taria. Atu ka chang chuan sar Michael nen chuan kan inzirtir chanta a. Anuam ka titan khop mai. A chan chu mikhe ring tak fel le nun nem ang ring tak le explain thiam tak ania. Keila chuan formula ka hriat pol ringa ka confuse na se thin buk sia. Ma se a thin rim ngai lova zaidam takin abula tangin min sil le maya. Ma po ka son chak ang reng khop mai. Nakina ka soilan tur thau ni ma se in lo sia da tan sar Michael hi ka na khwa mi hi ani lova. Mizoram po na tangin private school a thokpa in tuition te pe in ka na khwa hian alo oma. Ama in alwa ani. Kumsang ni som December ania thlan hi zet chu sar Michael anen chuan kan study dun toa. A felin min kher thiam boka ka ngai na chhota hle a. Saturday ni te chuan lo lengin kanin koma. Thil kanin sera tuna chuan ka tutor satlia mai chu ani lo ti ka se thiam ta. Ani pon na zirla satlia angot chuan minen tolova. Kanin kara enge bo ro kom chu lo pung zelin in ngai nat na chuan mangai na zunga kaya. Para chuang te hiala. Kanin mangai na triak tir chu lo harten debral mai lovin lo thei lovin zol nei ka atanga puan kher ngai lovin. Puan choin alo ta. Chu hun katlei rol mangai na tuai tir parvul hun chu ka hlim na tluan tling tur emoti in.
chu hun ka tlei rol hmangai na tuai tir par vul hun chu ka hlim na tluan tling tur emoti im ka du thu sam ram te chu ataka thleng tur anga in le du thu sam ram te chu ataka thleng tur anga in le ka hma a ka ona thang lo income chu ka dai pe rang ti po ngai tua lok lovin du thu sam rama chuan ka chenga hlimna tlang sanga chuan lengin zolai di khim ang maya ka ta na par moi chu in thoina beram no soisel bo ang maya ka lo ngai chuan lipui thuk lama min hruain vaukam hmangai na par kan tlan dun don emoti lain li thuk bera ka ommek lai chuan chantu mamo ngoi ngoi ke mi chak lo chu nung reng chunga thiturin min hnut chiata ani chu ni he khovela ka omchung hian ka sing nun man chu amoi le athlum ber ni he khovela kan omchung hian kan sing nun man chu amoi le athlum ber adum le ahlim om ber du theu maila sing nun kalpa nga hian rem chana min siam vek lovin du ai sa makim vek theilo hun chu alo om na meu mai sikle sa her danglam angin sing nun in hera hian har satna te hian min hla thlem reng bik lowa chu mi zong zong in kan ma chon tur ani awangin enga nge chung hun chuan min hnu chon reng bik ang sarmai kalabula chun nuam ka tia ka hlima ka hun nei te chu reilo ma ka ti thin theini se akianga hun man reng mai chu ka dua ka cha ka sin ani chuan tongkam man fim khurangai ziate zaidam ma poimo ziate min sil fawa achang chuan ka hmangai mai ni lovin ka thian lepa ang mai in thu thatak tak min sila chu chuan karil ruah ne hle a ka ngai sa na po azual pha sot thin kumsang ni som bakhat aloin hera sarmai kalanen chuan har satna em la tok lovin mangai na chu kan vul lian du na khovela hian ani aya mi paro pui ka hre chuang lova ama chu ka khovel le ka hero chu ani mai karin na ka engkim chu ama chuan ka ngata nga na tla ka po ka ngai ani chutia sarmai kalanen kanin zui tak deuh chuta chuan love is blind an lo ti angin kanin hmangai na chuan khwa mu lo chang te nein alo film khur seng reng tabik lova in thup dun hle ma ila thup sen zo rual lovin ka hmangai na chu aluang liama kumsang ni som pakhat top lama chuan kapi chuan sarmai kalanena kan boruak chu a hret suak tatlat maile chuti huna zit chuan ka hmangai na chu alo na sa hle to a chut le rual ani talove sarmai kala chu kapi chuan katiu toratan po du tolovin aban tanghala tin min havin min khwa khir ta hle maya ka phone min thu sak buka ka school kalai bak chu ka chhuwa min phal sak talo ani chuti anga min shen be ta ka chuan sarmai kala chu ka ngai thei em a lekha kanin zirtir na hmun te chu ka en tloka ka a thei hial donin ka shia akianga omin ko thei don lo ma ila a hmel tal mu ka cha ka lekha zirtumin han keu ve thin ma ila a phek tina chuan anui hmel te a hlim hmel le thalel te ka min mel lai te chu alo lang zut zuta lekha po ka zir thei to ngai lo ka du huna ka hmu thei dak lo awangin letter te thonin ka ngai thu le ka hmangai reng thu te ka thon fawa ama ka hmangai na awang chuan ubele chen be thei ro lovin ka thin lunga hmangai na luang liam chuan min tura ka chia le thahriat na po hmang thei to lovin ka pi le pu te bum chu ka ching chho tan ta a dora kal le assignment ti chuan lamte in ka chuak ru ta fawa a in lua chuan kanin kom thei thin ani kumsang hi som pani kan thleng le a chutia kapi te buma ka chuak ru thin le sarmai kalanena kanom dan zong zong chu mi soya tangin kapi chuan alo shele ta veka thil la buai zo le ta ma se sarmai kala ka du luat awang chuan min hmangai tu kapi le pu te zilna o ka po hre thiam du lovin kanom na ture moti in sarmai kala chu kapanta ani mikia sarmai kala ti to lovin mikia ti in ka soi to ang ka sarni to lovin ka pasal ani to awangin mikia nen chuan kan hlim dun viawa chhun lama chuan school kalhangai awangin ka khua har thei em a alo ho hlan ngak hlel tak chungin khohar takin ka tom tlok thin chhun lama kan ina kha chuan du ei tura oma tuna chuan du ei tura to lova karil atram thei hle a ni tina in bol thin kha du huna a in bol thei to lova chu ngot po chu problem atlinga tuar fe thamani
ma se chung zong zong hom chuan ka ti to ka tur sham sham turani ti in kanin fui so sawa mangai na tluka hlu aumin ka shelo ve tlat aruk tak chuan in lam chu ka ngai thei em a voi khat chu mikia hne na chuan kapi ka ngai thu ka shila karin lo devin mikia chuan mi om her nu in thenang ka chom pe to lo che khoro min tia ma se ke chuan onem takin kapi ka ngai ka ti mai lom nga tinge I thinarim em a ka tia mikia chuan ka du to lo che nang chu imol si ka du duwa ka bum koi thei ini kha nom chen nan ba ka du lo che min tia ni chu avamak athu soi chuan min thong tak zeta ka in sum han lo ka taparil runa em chungin ka hmangai em chu ka chhuar san ta a in lama kirle chu ka she ngoi ngoya an phal lo chung an thuoi du lovin ka chhuar san ani sia min hau mai ni lovin hole an phal po ka ring to lo hiala ma se maktak mai in kapi le pu de chuan min hau mi alawa ka taksa chair le thu deu tak kapi in min hu chuan min khongai em a trap chungin kapi hne na chuan ngai dam ka dil mol mula khati huna kain chhina kha ban chen mai ni lovin liang atong tak meu ani ti chuan kapi le pu de chuan min ngai damin an kianga chuan ka omle theita ani mikia nena kan chanchin hi ala top mai lova mai chia chu bum na nga ya voi sari an bum non thei an ti mo kha ni mishing hi kan loin ang lo khop mai kan chung ril mi sia chu mai thing hongin mai ko ra chuan ar on chang kan tona amoi berle athum ber kan tok tar chu ani si hitiro mangai na chuan ngai dam na te sia thiam na te aking tel ve buk ang awangin mikia ka mangai na chuan min doi azawa ahun lai khan ka o na thangle ka sing nu na ka in chir top na tur ani ti lo selok ila bum nonin ka umbik lo tur ni mishing min ti a bertu chu siat lo na hi ani meu sia api in min tur na sat awang chuan she tak chungin school kal turin ka in siama ka chanchin hi mitam zokin an sia to don awangin school kal chu ka se ngoi ani ka school kal konga chuan mikia chu alo oma min lo chang reng alo nia kei chuan a omlo na lama chuan kong chu crossin ka hmulo der tlata ma se ama zok chuan min lo zuya min tlan pelin kama a tak chuan adinga kalui ka tumpon min dang zela mikia chuan inhne na thil soilok tur kanaya reilo te ka belok theiche angem atia hongoi ngoya beto lova ka beng chu thlep son tur kani a kathin lungpo kharnan tur kani chutta chu tak chu ka thiam lo na po ani reng ani enge a ka tivin deu hleka mikia chuan bi khongai takin min ngai dam thayangem ka thiam lo ani atimol mola ama ka hmangai na chuan a hmel ka hmu le chia khan ka ngai dam zia min sia tir dai to min ngen na sat awang chuan ka ngai dam thu chu ka soile tange nge a heti laya mikia ka hmangai na sat zia hi min sia thiampui lo tan chuan min dem veo mai theye chu tianga min dem min nompon ka dem let ho lo chu ma se ka hmangai na kha anasa mani pa ngai takin kumsang hi som pani chu kan hmangrala mikia nena kan boruak po ala tha chove zela kumsang ni som bathum February ni som ni pani chu class 12 board exam hun ania January kum 30 ra chuan rin takin tia in thla chungin hostela kalu santa a hostela chuan phone ken lu an phal lo awangin ka ngai thei a lekha ka zirna lama po ka tlak niam pha don ti chu chiang sa in setlang hal vekang kalung leng lutuk chuan warden phone chu man sakin reilo te chu ka beve thei zeu zewa February ni nia chuan day out kan nei ta hlo maya mikia chu ka phone vata hun alo nei hlo bok nen kanin kom ni lenga hemi trum hi chu kanin mukha deuh boka kanin ngain kain thalhel boka kanin ko a kanin pom ni lenga voi thum lai kan muduna ni danga po kan mudun fo awangin ngai thatlo na po nei lovin zan lama chuan hostela chuan kalut vele ta ani ma se tha aliam le chuan ka dan chu adik ta ho lo maya ka in rin hlel awang chuan ka in testa a ka lo rai chu alo nia Christmas vela kan khosak dun dan chu ka ngai toilet wanga lom tur nge lom lo tur lain hrichia lo ma ila khami huna ka hun man ra chu ka pum chunga alo ta der mai dik tak chuan kei chu ka lom ani
ka hmangai ber fa ka paya mikia chuan naute awang poin akianga omhlen turin min som ka ringa min do zual sau ka ring bok ani mikia hne na shilhlan mul chu ka ngei tu a alom ve nge po ka ring boka hun rem chang ka hmuta hlawa hostel cook phone chu man sakin ka call ta a ka thil sil tur chuan min ti hlim boka ka phur tak zet ani phone ring chung te chu rei ka tia asia thuna chuan hlim takin akianga turin min la chuakanga kan rilara kan fa nen hlim takin kanom ho to anga awanuam do ne kan hmangai ber te ne na ho thei chu meichia te du thu sa mani sia mikia chuan phone chu alo la a ril ruwa be sena sang tak nei chung chuan miki thil sil tur che ka neya ilom ve nge ka ring ka tia mikia chuan enge nia han soite ifa ka pa yasin mike ilomem chuta athu sei chuan min va thong na satak em a hlim ve ka rin nen ka ngai angani ta hau lo mai eng a tunge rai che ti in min chang ani chu mike nangma fa nge mole ilo vaten ve engwangin nge mo ka phurang idule ti taro atia miki ifa hi ti tlaturin min du mo tual thattua min sia mangmo idu dan in tiro min lo ti boy to su engatan ma ka ti lo che ka mo phurna turbo a omlo ti in phone chu ada hlum khal maka chu thu zet chuan min thong na ngei mai ka biak ma kha chuan ka hlima chuang tuana rama lengin ka pum chunga nauten siam chan det le apa mangai na hnuaya hlim taka kanom to tur chuan min ti hlima khovel moina po parvul thar ta riau khan ka sia kha ania ma se chung be se na tlang thovenga tang chuan kham sang le khwar kurum thuk taka nam thla kanita minute klem te liamta a mihlim takha a aya lungai le to na omlo tur khopa siamin ka oma nung ring chunga tha kanita ani eng ma ka ngai tu thei to lova hostel atang chuan katlan chuaka ka tapta vak vaka apai tu nu tan chuan arab thak ani naute ti tlatura min ti mai ba ka khale chen chung te po za zo lova kalo hmangai chuan afa le ke chu enga tan ma min ti lova min lo bum kwalin na topa min hnol le ta si minute nga vel nuwa chuan hostela chuan ka lut le a devotion kan man zo nu in study room lam chu kapan le ta a ma se le khazir chu khui lama khati laya karil ru kha engtiang chi a nang le se om nge ani ti ka soi chuak thiam to lo kamang an na silngam tur thian kamamu a inbun ro hok ka du ani ma se chu tianga thuruk silngam tur thian ka nei si lo karil ru chu awak thui hle a in o hlum chu karil ru alo lang thuta puitlin nge chu katuma ka ngei tu zui neu la chuan kapi thu soi thin mani in ti hlum that lo ziate nunna hluzia le suma le thei ani lo ziate ka ngei tu chuaka karil ru chu in pein nung tura mi do zep le thi tura mi huai sen ni turin ka in pei ani ma se ka tan eng ma hlok na om lawanga eng ma siam thadon lo ti ka se thiam thuaya ta thil tum chu ka thul le ta ani atu ka chuan damdoi chu lein keima fa nge karila ra le khatak sapeng pakhat chu damdoi mang chuan ka thatta ani apa berin amo phurna alak ngam tak silawa chuan khovela ka dam chunga ka in chhirna top to lo tur tual thana chu ka hlenta ani chu ke ngei pe chu tha kania ko khovel po ti chiatin na zota ke ngei bo chu tha kania ko khovel po chu ti chiatin na zota chu ka thil ti chuan min voleta ka ngei to chuak lo thei si lova depression ka ngei tampha in chunga tanga zuan thak do na hial ril ru po ka put pha fo mai chu ta tang chia chuan harfi ma khovel ma chon ka sia karil ru ziam deuh be sein damdoi ti ka chin chho pha ta a ka khovel ka future le engkim chu khaminia tang khan ka hlo ta vek ani ma se enge ka ti sual oma mi pakhat karil ru zong ka hmangai chu sual ani big donem ni sing nun hi chu alova maktak em tiro chu ta tang chuan ni tin ligui chu ka ti chho tan ta a karil ru ero hlimlam a in ana tial zok si ril runa damdoi an lo siam chuak lo hi chu apoi ngot mai ril rumu malpo pulovin class 12 chu ka exam zawa van nei thak takin ka pass ve tamiala chu chuan kanuna po be senat le min pele a
Mikiala amel ka hmu phak lo na tabuka kanun po tlem chuan apangai chhovele theita ani college kan kaltana chuta chuan kan khobula tanga local ve thian fel deuh katong ta hlawa anni nen chuan kanin kom ngai em a kanin zui chot renga anni chuan ka hun kal to chu min hriat saka min hre thiam em a min kho ngai hle thina ka kho har thin min hnem nan chas thar tur an kho ami min ko hmuwa a fel thu le a mel that thu te sarkar na thok ani thu te le a chanchin tlang pui chu min hril veka ma se ka boina ber chu min bum le ka hlawa tin ka hun kal to hria se min du tak tak ka ring theilo ani kapon lam dan chu apa ngai viau to a ka past life ero du tla ka umlo ti ken hre chiang ve khop mai kumsang ni som pathum zun ni som ni pariat ni chuan ka thian nu chuan min ko hmu pa chu min hmu tira a mel po alo tha hle a bike ka khal ngat phei kha chu a in me ngoi tlangwal pa ngai tak ngole slim lam fit nga le inchi sari vel ania thingtlanga ummani se khopuya thangle eme chuak ani awangin a hoi herpo a changkang reu khop mai kumsang hi som pathum zun ni som ni pariat chuna chuan ka ton thardi turamin du puinen chuan kanin mutange ya aming chu jekia ani jekia chuan min du thu le chana siat adu thu a soitlang ngal veka a mel tha in du roviau ma ila kaloin ngai tuang ti in ka chang taria ka ti sual non le ka hlawani zanlama chuan ka ngai tuana po abuai ve khop mai ka hun kal to ka ngai tu let neu newa mikia zunzam chuan min lo zem le chiai ya ka chunga nun rong hle ma se ka hmangai masaber le ka thiang limna min lak sak tu ani miau awangin ka hun kal to ka ngai to chua apiang in le ka lungphu a top ma chu ka theihil to don lo ani hi in chungsanga chuan ka chawa pink klasak just give me a reason ti le robot hlasak ilui theilo ti chu ka ngai thlanon tluk luka ni e hun liam to ma ni se a hlui lova hlui to ma se a thar reng si kanun hlui chu ka ngai san lova au kir ka chak po ani lo mikia pon ngai dam min din le a ma se ka dam chung chuan ka ngai dam to lawang ma se kha ka hun liam ta khan ka mit tui a ka chuaka ka nau te chu karil ro a lo thar le a ngatinge karil ra nge ka tha le ti in keima chu ka in zota ren hongoi ngoi ma se eng ma ka thlak danglam thei to si lo ka tra na wanga mi sen vek chung chuan ka room lam chu panin ka muta a atuk zun ni somni pagwa chuan jekia nen chuan chan na adu awangin kanin mule ta a ka hun kal to chu aliam to a nun thar ne na bultan ka du awangin jekia ne na chuan ka yasta ani ka chamchin le ka ni na engkim chu hril tlang vek ka du a ma se ka huai sen nai na tlin ngang lo ani thutam takan soiduna aril ru azawin thil hrethiam takle anopan ngai tu a experience nga tak minun film khur tak ani a mi patung tamlem lo kul lampang ani ti ka the thei mai jikia nen chuan nun bul chu kan tram thale ta a kan khuwa atangin an khuwa a hlavak lo buka kanin mu thei deuh renga ril rupek na lama peve burchi alo ni buka kan hlim dun thei khop mai ani ka tona tang chuan ka nun hlui de chu hnu chonin nun bul tan ka tum thlata liquid po ka thla fel ta hmaka malampana huai sen na thar neya ka trana mitui po hlimna mituya thla ka tum to ani chutia hlimna sia grim tuin ka thinlung a chul thar lai tak chuan boina omle ta tlat mai keima thiam lo po ani boka ka hun kal to a ka lo dai sual to chuan min lo volet le a jekia chuan ka hun kal to chu a lo hre chuak chhota zela ka dai sual ra chuan ka nun hi a ti chazo ta vek ani hi a hria tir chuan a thinrim em a mu po min hudu to lova ka sms le khol po min sang du lova ka be se na mai de ve chu leimi in na umle ta ani ma se a hnuwa chuan min hmu adu thu sms in a lo soya kanin hmu na thin a thian pa college kal lai ama a in lua ina chuan kanin hmu le ta a chumi tuma chuan ka chanchin zong chu ka hril tlang ta veka jekia chuan ka chanchin zong a hriat hnu chuan min ngai dam thei ta vek ani chu ka van lom tak em
ka chanchin zong zong a hria thuna chuan min du to lovin min thlo thlak karin awangin ka shil ngam lo kha ania khati laia ka lom na kha tuifin riat mong ai pon a thuk zok nge yang ka nun hluite ka ngei tua le ta lung ngei wangin ka tap thina tuna chuan ka hlima wangin ka tap ta zoka a thu soi ka la hria reng chu I hun kal to chu aliam to a ka ngai poi mo ber lo tuna tanga inun I man le tur hi kan pani chanchin in tanna tur ani dona wangin ka ngai poi mo zok ati kha ani ni e nun tharin bul ka tananga ka khovel thara chuan mi thar ni in kanun hlui zong zong po kalsan ka tum ani Jiki anen chuan kanin koprei tel tela a felin thu thatak tak men sila kanun chu siam thatatum ema kadan chuan avalutak karing tok ema ka za kanin kher boka ma se ka rukvel kanin zui nu po chuan atongkam mandan le achezia atangin aril ru le mizia tak tak tur om ka hre thei mi alo ma se katana a hlua karing toka thil ti sual ve theipon karing ngai lova katan chuan mi perfect ani top mai kanin ngei zon dei deuh hnu chuan a thian pa ina chuan kanin mu zeu zewa voi khat chu kan pahnih chawin ruma kan oma kanin fopin kanin kwa chial ringa nula le tlangwal in kwa tak ringa chuan kanin sum theina pon atlin tabik lo ani ang jikia chu adu tho sot hle a ngei tuana sual chu dang zo lovin sex kan hmang le ta nge a ma se nuam tina tak tak ka nei to lova ka hlau thong zo vek to ani karil ru tak chuan ka in thiam lova jikia hne na po chuan ka soitlang vek thowa 6 man dun chu tha ka ti to lo ka tia ma se hundem chang nga si chuan voi khatin voi khatin voi ni ashinga in su mahar to thin he thu ka zia lan kher do na po tun hnuwa ka in chhirna ania 6 man hi nupa kan ni ma chuan ka thalai puite hian kanuna tang hian film khurnan mangulak ka du wang ani tin a bikin hmeichhia te hi chu din hmun chhezok chang kan ni awangin nun film khur hi a hnuwa in chhirna om lo nge thin Jikia nen chuan chutia hlim taka kan nom dun lai chuan voi khat chu mikia chuan min lo phone len no la chu jikia chuan a hresia a thin arim ema mikia number chu ala a beta a mikia ril ru lo chhia jia kha chutatang chuan ka hria chian pha ani jikia hne na chuan binen khan kan line beringa kan line ngai zong reng alo ti ani chu dik tak chuan mikia chu ka tan sual hle ma se thenghil top chu ka theibik lo ka ti to kha ma se min lo sms pon ka reply to ngai lova biak po ka beto ngai lo chu tianga mikia na soitak si awang chuan ka thu soi a in jikia chuan aring ta zok sia shing nun tan tha in nun thar le hmangai thar ka neya ka nun ahlimin ka ring tok ema kan mirin tok tak ten min rin let ve si lo chuan ril ru an a thin ani lom ni mikia sualna awang chuan jekia minrin ve na zo voi le khata ti chiatin a umle ta ani in chen ka hlo awang le chan ka hlo awang chuan ngei dam kadil shama voi tam tak ngei dam kadila thil ni na dik tak chu ka soi veka atopa chuan minring ve le theita shama ti chuan kan boruak chu a tha chho ve le ta ani kan boruak a that le hnu chuan kar khat vel chung chu kanin be thale hle a nuam ka ti in ka hlimasin o ma se kar khat liam hnu chuan min lo beto ngai lova are tawang wanga ka phone la in switch off anin titlat boxia ka buain karil ru a hangoi ngoya enge a chan niang o number a thak ani chuan min thil ve nge om sia ka tia ka mangang lutuk chuan a thian pa kanin hmuna thin ka ti ina chuan ka kal tangota jikia chanchin chu zotin abiak theilo na chante ka zota a thian pa chuan min en wangwanga bi atia achil alem khala angoi ta wangwanga ke chuan nui chungin enge han soivat vat de ka tia a chanchin ka hriat chak a chanchin chu hriat ka chak to ka nga khlel to hle a thian pa chuan bi i jikia chuan nupuya ru an tia ati tamai chu ka phone ken lai chu ka thlo ngal topa a thian pa chu ka soi nok noka tunge chu hmeichhia chu ifiam thu ti ro ka tia
ka ring thei lowa atak tak a thlenga chuan ka phal thei lo ani ring lo ma ila karil ru chu chimte a vi ayana in anangal vung vunga minwa thong chiang tak em a thian pa chuan a hmeichhia chu Phillips ania inin hriat hma khan kumthum vel anin ngai zong towa Delhi a thiling emaw training in a awm bo wangwanga mahse tuna chuan zo to in a lo ho towa jekia hne na ngeidamte adila hetiang hian anom tamai ani karing mahse bi lungai reng su mipa pakhat chau anom hleinem atia ka thuria chu shelo lo ila ka veti tak em soitur po ka hre to lova hria po ni ila soi chuak thei ka ni to lo ka thin lung chu hliamin a oma apu ke tak mewa ake som ani bermai zikia thil po ti sualve thei tura karin ngai lo khan hetiang hian min kalsan mayang mo a thei hlol lo ma se a thleng nge siamo ka tong thei to lo ka mit tui chu a lo luang chuak nge ya ka in sum thei don lo tak nge la ka hriat awangin a thian pa in atang chuan ka tlan chuak ta nga la in ka thlen chuan ka ruma ka tlan lut nga la ka thil hriat awang chuan trap lo thei ka ni lo trap vak ila ka thol hok zok ka ring trap vak ila ka thol hok zok ka ringa ril rumu malpo nei theilo chuan ka trap ta tlok tluka eng ka tibik nge ni angle ke hi mangai neya ril ru zong pek hi aswal ani bik don ami ma se enga tinge mi te hi ka chunga an sual em bika enga tinge ka hlim tluan tin thei ve lo le ka thil tona hian ka thiam lo aningot bik don em ni vel arala khola ya po ka chuak du to lova thian kom ka chak hek lo eng ti ma ka chak to lova cho ka ei thei lova ka room le sitting room a te chuan ka mu zoi tloka ka hun man le zel dan tur ka chut ngam to lova ka hun kal to chuan min vo chaw hne pa bai se na tham ral ka bai se ya ma se bai se bo mai alo ni zota chutia mu le malpo nei thei to lova ka mut tlok la chuan doorbell chu alo ria kongka chuan jekia chu alo ding ringa jekia hmel ka hmu chuan huat na in ka khata a hmel chu ka ngoi to a biak po ka tum to lo ani chu lo lutin bi ivalim lo hmel ve ka phone a chia a ka lo be thei lo chia min che thiam don nia o atia ma se tung kam khat po in ka chang lo ama vek chuan ka chunga lungoi lo na inayam ni thil hril tur che ka nei sin atia min ti re thei te reng nen eng ma shelo anga a omvel su ka tena ka in sum zo tabik ngang lova a o ma chuan na min po na chuan ka nam choka jeki nang chu I fing lutuka ka lo hre thiam phalo che ani ma se I fin na hi enga tinge ka nun ti chet na ni man ker ti in a o ma chuan ka chum vaka ka tap boka jeki a chuan nui chungin enge a omzia atia ke chuan in chunga tlan lu sanin kongka chu ka kal nga la bia ka du to lova a hmel mu reng po ka du to lo ani taxi driver ka phone aizola phei ka du thu ka shila aret aya hniam devin min tlan sak thei tur thu min shila kain siam tangala kain siam lai te chuan in thup thiam a chuan kongka chu alo kik vaka ka hun du lova minute nga vel nuwa chuan taxi driver chuan alo thlen to thu min shila kongka ka honga zike chuan bi khongai kaldon atia ma se ka chang du chong lova taxi a chuan ka luta ka kaldon lai tak chuan mai chamak tak chu ilo ni hi min tia ke chuan ni e mai chamak tak chu ka ni alom ma se ifin na le email thatna kha midang nun ti chiat nan mang to lola mi nun hi in fiam nan man sak to suang che ka tia kan tan liam santa ani be se na tham ral lo tur nei ve hi ka chak ngoya ma se ka nun le ka hun man hi ka ninga ka khovel hi ti chiatin na to ani ole ka chenchin chu heti chen hi ka zialan thei chin chu ni mai se tuna hian kum som ni pakhat mi ka nia ke yanga tur ve te le ngai sak tok te po inom ve nge ka ringa ka chanchin cheber thlenga in chiar thei tura ka lo tar lan chan chu ka tonang tong ve lo tura ka du wang cheu le keima anga nun zong chiat na tura du thlan na siam lo tur chewin ka du wang ani buka naw ka ti tlak chia khan kanun avolet na sa em a kein chhir top thailo ani
Naw ka ti tlak chia khan kanun avolet na sa ema kain chhir top theilo ani tin nupa ni ma a nupa nun man kha alo pui ema an thiam na sang hmangin thlem cheu ma se six wang chawa min du ani chuan min hmangai tak lo ti ka experience atangin ka soidu boka tuna chuan beidon na te hi in obe ti reng katum to lova kanuna beidon na lo thleng hi ti beidon katum tlata sing nun kan man na hian ke aya van doi tam tak annom ti ka hriat na hian chakna min pe a ka chak lo na kha chaknan ka hmang to ani tuna hian kanun chu hlim lo chang te chu om tho ma se hlim ka tum lui tlata mitui hi mishing nun ti chak lo tu ani ti ka hre chiang tabuka negative ni lovin positive side in ka thlir shama mi pa ngai takin kanung vele theita sham ani ei tak hi ka chanchin ka ziana chan po ani a keima awang le ka hring nun man dan chuan tu emotan film khurna apek nge ka be se wang chau ani engtik huna emo chuan pasalte nein engtik huna emo chuan pasalte nein chungkwa te kaladin ve anga kanun hlui tam tak hi ka thenghil to don lova chu wanga nun hlui liam to in bo be tir ero katum lo thung a to bera chuan ka chanchin min lo ngai thak saka min leina tu tele min ngai hlut sak tu zong chunga lom thu ka soi buke inun hlui chu aliam to a alo kir le to don lo nun thar ma chon turin chakna inei ti siala i hmalama hlimna tong boturin inun ulukang che fighting